Hetah uduat te a awm motor chhungah Hei sial sa leh bawng sa te. Kan rit chawi chak len an ni an ni hi an dar han en reh reh pawh hian thleng thleng li vel chu a ngai deuh vek in a rinawm a khawtlangin khawnawt a ṭheh a ni bawk a. Pathian zarah Interbus yma kha a ropui lo e ka tihna ni lovin. Khatiang sai thei lo tan pawh artui te. Min duhsakna ah hian ka lawm khawp mai. Sir ina mi? Aw a sir. Chuan hahthlak em vawiin ah? Ai hahthlak lo ve. Eng sa nge ei tum? Sial sa nge kan ei ang. Chibai u le, July ni 31 2026 zirtawp ni a ni a, tunah hian tlang nuam tlang chhip kawn lai tak kha kan awm a hei, kan hmuh ang hian mipui an awm nual a, a chung lamah te hei parachute te leh eng eng emaw te zar a ni a, hei kan hnung lam saw kuli kawn lam atanga rawn tlan chhuahna hel an hi saitham a kawn tlan luhna a ni, hei tunah hian road block tih te a awm a. Nakin rei lo te ah kan Chief Minister zawng tak Pu Lalduama pawh a rawn kal dawn a. Vawiin hian helai programme hi kan sawi anga tlang nuam veng te hian ruai ropui an hreh dawn a ni. Chu chu awmzia kan ha sawi leng a, tam tak chuan kan hre tur a ngai ila tlang nuam veng futsal club te hi Gujarat ah mahni lawk khan India ramah an zuk cham a, ah tlang nuam veng mai ni lo Mizoram pumpui min ti hming tha tu tlang nuam veng ah futsal club te leh ah kar hmasa khan power lifting ah India ram pum chhung a inelna Abraham Lalthakima Abia ah ani hi India ramah thlan bik an ni chho leh a India ram tan nakinah USA te pawh a kal dawn niin kan hria chutiang chuan tlang nuam veng mai mi lo Mizoram Mizo min tih hming tha tu te hi tlang nuam veng ah helai ah bial tu te hian ngawi liam mai mai har an ti a tin local council te nen tangkawp in vawi leh ruai ropui an ṭheh dawn a. Sial lian tawk tak mai sial pachal lian tawk tak mai helai ward 19 ah bialtu Doctor Mala Kulikawn venga khawsa chuanin sial lian tawk tak mai hemi pual hian a lei a chuan hemi Aizawl South 2 bialtu Pu Lalchhuantlanga Thanga ah tlang nuam veng khawsa mek hian ani hian bawng lian tawk tak a lei bawk a ah thenkhatin vawk an pe te an tia tiang khan ar te pawh local council lam ten an tum niin kan sawi local council chairman an tih nge ka chiang chiah lo a nakir te pawh kan la sawi lang leh tur a ngai ila chutiang chuan vawiinah ruai ropui an ṭheh dawn a Pu Duhawman a rawn tawiawm dawn bawk a tin. A dar khatah hall lamah program an hmang a dar thumah ruai an ṭheh dawn a ni sial sa te bawng sa te a tui hang te an hawp dawn a ni tunah hian tlang nuam veng hi vote nei chin hi mi sangha zariat bawr vel an niin kan hria vote nei lo tha lai tam tak naupang lampang an la tam tur zia te khan an chhut pui anga an ruai ṭheh te hall lam program te kan rawn cover dawn a ni engpawh ni se hei a pui dawn khawp mai helamah hian traffic te pawh an awm a. Aw hei hi se pachal a ni a lian khawp mai quintal li vel a nia quintal li chuang a sawi tawng khan hei tunah hian tlang nuam thlan mual ah an lo dah a naktuk ni 31 July 2026 zirtawp nia tlang nuam veng mipui ten ruai an thehna tur a ni a AMC ward 19. Enkawltu, Corporator enkawltu Doctor Mala tum a ni hei hi quintal li leh tih vel a nia a lian tel tel khawp mai tlang nuam mipui ten hlim taka ruai an ṭheh theih nan ward 19 enkawltu Doctor Mala a lei a nia ani hian ward 19 ah hian tlang nuam te ah sawtah Saikhama kawn te hlim en te pawh a tel a. Ward 19 chhunga mi tlang nuam veng te sial in a chawm dawn nih hi hei aaa hmuh nawm tel tel khawp mai a. Tunah hian tlang nuam thlan mual lamah kan tlan phei a tlang nuam veng chhungah hei ih Aizawl South 2 bialtu zawm tak mla. Pu Chhuanthanga bawng lei ve thung a nia hei hi ka sawi ang khan tlang nuam veng pumpui te ruai thehna tur a ni sial leh bawng leh vawk te ah ran lu kim in an tal dawn ni ber a ni hei tunah pawn tui an han pe mek a ah a thau tha khawp mai hei. Tertawr a na tui dawn khawp mai. Hei ke quintal engzah vel nge min hrilh them a a hriat them le. Sial saw quintal li vel an tia maw. Hei pawh hi a a tam ve viau dawn a ni hei pawh hi tiraw hei tha mat mat khawp mai hei hi a pu mla Pu Lalchhuanthanga'n tlang nuam tena veng chhung atanga India rama lang pha leh champion Futsal leh ritchawi lamah hetianga thang chhuah an vengah an lo nei hi a lawm nan bawng a tum ve thung a ni. Hei hmeltha khawp mai a bawng tum pawh hi a umm eee sa tui dawn khawp mai hei umm a rit viau tur ang ang hei pawh hi. Tunah hian hei alu alu vel a rawn thleng leh mek a ni hei khu buhfai bag eng emaw zat a rawn thleng bawk a hei thutthleng a awm nual mai a aw buhfai bag 11 leh purun sen bag hnih a rawn thleng leh chiah a ni chuan hei he lamah hian Gas bur a khai rangpui an kal dawn bawk a an inchhawp nasa khawp mai hei umm gas bur eng emaw zat a awm a dekchi lian tak tak awm bawk a a pui khawp mai tunah hian sial leh bawng hi thlan mual ah thlan mual ah te an dah a khu eee ther fer fur mai gas thuk. A lian hlawm khawp mai bungbel hei heng hi chaw dahna tur ni tur a ngai ila chuan khan ruai thehna tur hmanrua vek a ni hei samiana te a awm a silpauline te tiang hi a ni hei purun sen bag a load mial mial mai a a pui vut vut hle mai hei helaiah hian hall thutthleng kan tih ang chi kha. Eng emaw zat an lo ah tiang tawh bawk a ni ka sawi tawng khan tlang nuam helai mualah hian ruaipui an ṭhe dawn an vengin ah futsal India ramah an chak lawmna ni bawk rit chawi lamah India ramah ah turu ber pawl kan lo nihna. An vengin an lo hauhna, an veng mi an lo nihna lawm nan hei hetiang hian lo inchhawp nawk a ni. Pui tak a ni ringawt tunah hian thlan mualah sial leh bawng a awm kan tih khaw. Aw aw tunah hian ih tlang nuam veng hian hei ruai ropui an chhe dawn kan tih kha an in ah ti mup mup a kan hnungah hian sial sa te hmun thum lai rawng an bawl niin ka hria vawiin hian hei ka bulah hian fatu leader pu Rinpuia awm a ni hi a buai viau na thu tlem te kan zawh dawn a ni pu Rinpui chibai le chibai le vawiin hian hei in thahnem khawp mai a ih chhiat in tawk bawk niin ka hria fatu hi in chhuak tam thei em tih te pawh ka hre duai engzah bawr rawn fatu tin khalai chhiat in tawh te khan a ti buai ve deuh chiu in ka hria kha kha min han sawi hmasa aw mawng ve teh reng mai kan chhiat tawk hi hei a van duai thlak khawp mai vawiin nia fatu hi Amaherawh chu 30 bawr vel hi chhuak thei chuan kan inhria a ni. Kan inruat ang hi chu kan chhuak kim thei ta lo deuh a ni e. Chuan hemi thlanmual lama an inphum zawh khan a then an rawn kal ve leh mai nge? Aw, zingah khan i sa te kan han chan a tikhan fatu kan han chhuak a chuan i vui hunah te khan a then an han kal a thlanmual lamah te thlanvura kal te kha a ngaih vangin tikhan Thlan vurna lamah te khan an han kal leh a, chumi zawh chuan hetah Fatuna lamah khan an rawn kal leh a ni, an rawn let leh a ni, chutiang chuan kan hun kan hmang deuh tlangpui a ni. Aw, chuan a ni leh Purinte Vawinia hian in ran tal tur te hi bialtu te leh helai AMC te leh mla ten an rawn lei niin kan hria tin ar te pawh pe an awm an tia vawk te pawh khatiang khan inthawhkhawm an awm ti niin ka hria khami ran vawiin a inruai thehna in talh ho vel kha. Tu tu ten nge rawn pe tih te kha min rawn sawi sak thei em? Aw, nia bawng hi hei kan bialtu mla Pu Chhuanthanga hian a han tum a, sial hi kan corporator Pu Mala Doctor Malsawma hian a tum bawk a, tin vawk hi vawk pawh hi thawhkhawm a nia ih a then a inthawh tlawm te an awm a, ih mi inphal tena an thawh a ni bawk a, tin ar hi. Kan local council chairman in a rawn thawh bawk a ni. Umm e vawiin an sei tur chu an rawn tum deuh vek a ni maw aw min phal te mi thahnem ngai min phal ten an thawh khawm vek a ni kan ran reng reng a hi. Tlai lai tlang nuam veng te hian bial tun nei tha bik hle mai a. Nia hei van neih thlak khawp mai kan bial tu te in phal a bial an hmangaih a. Aw. A lawmawm tak zet zet a ni. E, ani chuan tlang nuam veng hi lian khawp mai a, a mipui te pawhin thahnem ka ring a, entir nan a zawng zawng chu a kan han zawt thut a, vote nei chin ang te pawh kha min han sawi sak thei em, mipui zat a awm ang kha. Aw, vote nei hi sangkhat zariat bawr vel Aw. hi a ni in ka hria a, Aw. chuan naupang nen tak hi chuan ka chiang lo, naupang nen chuan. Naupang nen chuan kan thahnem viau turah kan ngai a, a vote nei hi chu sangkhat za sarih atanga sangkhat zariat bawr vel chu kan nih hmel. Aw, vawinia hian Pu Duhawma na rawn tawiawm dawn chu ning ka hria tin veng pawn lamah te eng nge special deuh a han sawm te in nei em ka ti ang te khan. Nia hei kan Chief Minister hi kan han sawm a, a rawn thei dawn niin kan hria a, chuan a bak hi chu han sawm dang vak hi a awmin ka hre lo ka hre lo kan organizing lam hian tu tu nge Keini fatuna lamah hian kan buai mawp mawp a, ih eng nge an sawm dan chin hi ka hre chiah lo a, tikhan bialtu mla te Doctor Mala te ih an ni ho khan hun an rawn hmang bawk turah kan ngai a ni. Vawinia in ruai siam hi tuten nge eng nge ni ti deuh ber tu ti mai la engtin nge ka sawi thiam dan ih local council buatsaih nge ti mai la tuna ti vel tu ber hi uaimi nge khatiang zawng khan aw a local council ho buatsaih hi ni deuh ber a local council hian tihian organizing te an han ruat a ih fundraising te tikhan a ke hrang hrang khan han din a anni chuan an buaipui ni deuh ber a bul tumtu ah chuan local council hian an buaipui ni deuh ber e a ni tak chu. Dar khat vela hall ah Wayme hall ah program in hmang dawn niin ka hria. Khala khan eng nge a program te kha tlangpui min sawi sak thei ang ni. Hall lampang hi an program. Pu Duhawma chuan thu sawi anga ta lo. Aw a sawi anga entir nan Pu Mala te an bialtu mla te pawn sawi tur a ngai la eng eng nge item chu a awm ve nual ang item kha hall lampang item kha ka lo en chiah lo va ka lo chik hman lo deuh kan buai deuh bawk nen khan. Item chu awm nual tur a ngai ang. Eng nge ni thlai chawtani lampang vel te pawh ni tur a ngai la hei an lo awm nak nak mai a carrot carrot lampang an zai ni hi aw chuan helai tomato te zikhlum te an lo zai bawk a chuan khulah khuan enge bai lampang siam tu te ni tur a ni. He iskut bel pawh lian khawp mai umm a thenin chaw an lo ei kham a a thenin ei dawn chauh a umm chutiang chu a ni e khai mipui mep mep hle mai vawiin chu tlang nuam veng ah hian sial sa kan ei dawn a ni tunah saw lai sawn saw fatu fatu kut awl ten zu leh hmuam an ti a an thu taih mai a aw fatu leader te pawh an awm a nakinah rem leh kan kawm ang a saw lampangah sawn saw hulhliap ah. Chaw te an ei a zu leh hmuam te an ti a aw helaiah hian ah bel lo khu hluah aw aw bawng sa leh sial sa leh sachek maw eee hei an lo chawk mup mai e khai se sa zawk a mi hei sial sa a nih hi eee khai. Ah tui dawn mep mep hle mai a tui hang chuan hei hetah hian umm kan han lut thla leng a hei eng bel nge ni ve leh thung eee a mawm hei sachek a ni hi chu sachek aw sachek hei sial chek hei bawng chek a mi aw hei sial chek a nia. Chuan hei hi bawng chek a ni e khai ah. A tui dawn mem mem hle mai chuan hetah khan fatu zing lam chaw nei ve chauh a ni tunah hian dar khat a ri dawn tawh a zing chaw nei ve chauh mai a an hah viau in ka ring a chhiat tawk a chhiat an lo tawk bawk nen chutiang chu ni hei helaiah hian an ri mup mup mai a ni aw hetah hian hei sachek te ah hang tui em sachek aw sial sa i eng lo tel em aw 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 bawng tuipui leh sial chek aw e sial khawp mai rem rem a na umm chuan eh bawng lu te a lo lang a e kha chu pawi em lo tur a ngai ila aw he lamah hian rawngbawlna dang in sirah hian. a awm a kan han lut thla leng a saw lam chauh kha a ni lo a he lamah pawh hian a awm han tia he hei chuan lo ei kham aw eh hmun thum ah ni maw rawng in bawl hmun thum ah rawng an bawl a nih hi a pui mem mem hle mai aw hei lai hi hmun hnihna kan han kal leh a eng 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 nge ni an lo tih hei. Aw he khai zing chawi ringawt pawh aw ni e kan ei dawn nia awle he hei an ei mup mup mai aw ni e. Tunah hian chawhnu dar khat vel a ni a kan CM. Hi a rawn tlan mek a tlang nuam community community hall kawtah kan awm a hetah hian khawi lam atangin a rawn kal dawn a ni nghak thap mai a hei tunah hian hetah kan usher te pawhin ring tre tawh tawh e hetah hian tui in tur chuan helaiah hian bialtu mla zawm tak pu Lalchhuanthanga te pawh a awm a khi taki ah tiang chu a ni hall chhung te pawh hi saw music an play vang hian lut chiah lo ang a tlang nuam nula te an ni hi hetah kan local council chairman Purina a ni lo in ready pu. Kan siam hmuak turin hei ah lo thlir vang vang dawn khawi lam atang nge a lo kal dawn tih kha kan lo thlir a ni hetah hian India rama rit chawi chak em em mai Mizo tlang nuam mai pawh ni lo Mizo te min ti hming tha tu Abraham Lalthakima A B a tlang nuam veng a cheng a ni umm. Futsal lampang hun lut tawh ning a hria ni vang hian vawiin nia sial sa bawng sa te kan ei dawn tih kha ah an ni zarah liau liau hian kan ei dawn tih kha kan han sawi nawm leh a ni umm tunah hian umm M C helai ward 19 vawngtu corporator Pu Mala. A rawn thleng chho chiah e umm ani hi bial te hi ngaihsak khawp mai vawinia kan sawi ang khan kan sial palian tak ei tur tum tu ania ah zawm khawp mai L C chairman in hian alo ah guide a. Program program te an en vang vang a. Tunah khuan Sautu bialtu Pu Lalchhuanthanga a rawn kalpui a Local Council Chairman te nen he Pu Malan lo chi bai bawk a. Larinzama report pe turin kan sawm e. Hmasai kan khual leh zawng tak kan Chief Minister Pu Lalduhawma te bakah kan bialtu mla Pu Lalchhuanthanga te, kan AMC Cooperator Dr. Malsawma te leh Vawiinga Tlangnuam Futsal Club Champion lawmna min telpui tur lo kal zawng zawng te Tlangnuam Futsal Club hmingin chibai kan buk cheu a. Ni hma han ina thu han sawi hi ka ti ngai lo a, ka tih ngai lo mai bakah ka hmu phurh zawng tak a ni a, chutih rual chuanin tih ve ngei ngei kha a ngai si a, ka han inpuahchah ve nasa khawp mai a, chutih rual chuanin hei report te kan han pe dawn a, sawi kim loh emaw sawi hmaih te pawh kan lo nei thei a, khatiang khan a hmasa hi hriatthiamna khan a rawn dil lawk a ni, khatiang a lo awm a ni kha chuan. Chuan hei Tlangnuam Futsal Club hi hmasa berah chuanin kum 2020 November ni 20 khanin an din a ni a. Chuanin khanin kan kal chho zel a, club inrelbawlna tha zawk te kan neih theih nanin Managing Board te kan han insiam a, tikhanin OP te, President te, Secretary te, Treasurer te leh Member te kan han inform chho ve a. Chuanin Tlangnuam Futsal Club hian an tum ber chu veng chung thalai te, Infiamna ram hmasawn mai bakah Tlangnuam veng leh Mizoram hming hming tha tura hma lak khi a ni a. Chutih rual chuanin club han enkawl te hi a hau tak em em a, kan mamawh leh thil tul tam tak sum leh paiah te insiam ngai tam tak a awm a, han bei rum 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 chang te pawh kan nei thin a ni. Chutih rual chuanin heng kan harsat te hi Min hriatpui a, kan sum leh pai mamawh te pawh tam zawk hi min tuhruk turin hei kan veng chhungah Patsuana an ti mek, Patsuana te Dibawr in san ten sum tam tak te min pui a, kan kal chhoh zel a, a fapa Patsuana fapa Michael Lalramruata phei chu kan board member a nia, tah chuanin a ni theih tak tawk in min chhuahpui a, chutiang bakah chuanin hei kan tlaunuam Games and Sports Association lampang te pawn sum leh pai te mai bakah tlangnuam futsal ground te pawh a thlawnin min hman tir thin a, khang tiang zawng zawngah khanin lawmthu kan sawi mai bakah an ni hi tun dinhmun kan thlen theihna pakhat a ni a, chu mai bakah chuan hei veng chhung mipui ten min tuipui em em a, tlangnuam hi kan dintir atangin tlangnuam futsal club hi kan dintir atangin Fans nei tha tia hriat te kan ni thin a, chung zawng zawng leh khatiang a chakna min petu chu naupang mipui te hi an ni tih kha kan sawi tel dawn a ni. Chuanin AIFF Futsal Championship hi kum tin buatsaih thin a ni a, India ram chhung state hrang hranga champion te inelna tura buatsaih a ni a, Futsal League ah chuan India ramah inelna sang ber a ni a. He championship a tel tur hianin mahni state association ah league ah champion nih ngei ngei a ngai thung a, chumi tel loh chuanin a tel theih loh a, chuvang chuanin hei kan MFA hruaitute pawh vawiin an rawn lang thei a, an rawn awm hle a, MFA ina hma min lakpuina leh min tuipuina a zarah vawiin hi kan thleng thei a, a chhan chu ih khami tuna kan championship tel theihna tur hianin khami association state association champion Ni kha ngai zui tur chuanin platform tha tak kan MFA ten min siam sak thin a, chu avanga Vawinia pawh hian tel thei kan kan tel thei leh champion thei te kan ni a, chuanin kan AIFF Futsal Championship hi tum bikah hianin a ngaihna kha a awm lo a, thlawhna a kal ve loh kha chuanin inkhel leh tur kha a ni bawk si a, buaithlak khawp mai a, kan han chhut kan han chhut khanin. Estimate te kan budget tur kan han chhut pawh khanin cheng pawh i sawm chuang daih kha estimate kha nia chungah chuan rilru kha hah khawp mai a, ih kan kal thei tawh lo mai anga tih rum rum kha kan nei a, chutih rual chuanin hei kan thianpa MFA atanga ka hriat ti mai ang aw ih Indian National Coach ni mek. Joshua Vaz a a awm a, chu chu Goa a mi a ni a, ani nen khan kan han inbia kha, ani khan in a thianpa pakhat Forza Academy neitu Pu Rohit a an ti a, Pune a mi a ni a, chu chu Forza Academy neitu khan in han thawh ho a, sum mamawh ang ang te pawh rawn tum kha a rem ti ta hlauh mai a, chu chu Managing Board te nen khan. Managing Board member te duh takin kan han ngaihtuah a, kan kal ve theihna awm chhun kawng a niin ka hria tiin thawhpui kha kan han rem ti ta a. Chuanin chumi mai bakah chuanin hei kan Sport Minister Pu Lalhminglo Hmar puihna zarah Lesde atang te leh incheng uaih khat si nga lai mai te kan dawng a, chumi mai bakah Sports Mizoram State Sports Council te atangin cheng sangna kan dawng bawk a. Chuanin heng bakah hianin veng chhunga NGO hrang hrang yma te NUP te thlengin tanpuina kan dawng a leh mimal atang pawn tanpuina tam tak kan dawng a. Kha avang khanin zin tur te khan kan inpuahchah ve thei ta a. Chuanin Khatia kan inpuahchah hnu khanin coach kan head coach atan khanin Joshua Sainvas-a chu kan han ruai a, ani in Mizo player tha a hriat te, national India national team a khel mek te ho te kha a han sawm kual a ni khanin ih team kan han form a, manager atan hian keimah kha Lalrinzama khanin A ni a, chu chu mi han ruat ve thawk a chuanin kan assistant manager hi Jones Lalthakima a ni a, kan head coach hi Joshua Sanvas a ni a, assistant coach ah hian Joshua nau pakhat Yash Jagtap tih a ni a, chuanin kan players te hi David Lalthansang hi kan captain a ni a, Vincent Lalrualzela kan assistant captain, Lalsangkima, Kiran Chetty, Lalrochama. Lalchhanhim, A Lalchhanhima, C Lalfakzuala, Lalrinzuala, K Roruahpuia, Connie C Lalengkima, Lalremtluanga, P C Lalremruata, Jayesh Sutang, Mahasha, Khang te khan an squad te a ni a, chu chuanin June ni sawm ni lai ni zing ni lai ni zing karah Tlanglawn pawh Tlanglawn mual veng atangin upa Lalnuntuang an tawngtai ring players te Gujarat lam panin min thlah a. Tichuan June 20 khan kan match hmasa ber kan khel tan a, he championship ah hian India ram hmun hrang hrang atangin team 14 an tel thei a, group li ah kan inthen a, group stage leh quarter final ah te kan tumpuina kan hneh chho ve zel a, semi final ah hian Delhi team tha leh champion lai nikum a champion lai goal hunters te chu nen kan intum a, ten goals 10-4 in kan hneh ve leh hlauh a. Tichuan final ah hianin hemi championship thlengtu Gujarat State team Progressive SA te nen kan intum a, chuanin Progressive lamah hianin kan player Rinzuala nau Sawmpuia pawh hi a khel ve nghe nghe a, tikhan final ah khan unauin an han inbei ve a, a thlengtu team a nih angin stadium khatin fans te kha an nei a, chumi mai bakah chuanin. Match official lam thleng pawhin an duhsak zawk a rawn tih theih tur hial khan kan ngai ve hman a, kan inbei ve nasa khawp mai a, chumi mai bakah chuanin hei inkhel kan tan phat atang khanin boruak kha a tang em em a, kan inhneh tawk chho viau mai a, first half ah phei kha chuan goal khat chiah in hma kan hruai a, kan dinhmun derthawng derthawng deuh kan awm te pawh kha tam ve a ni. Chutih rual chuan second half kan han tan chiah kha kan players te tumruhna leh fitness a lang chho a, an hah thei tawh lo tih tur khawp an tlan char char mai a, kan din chuanin theih tawk an han chhuah a, kan han beih hnuah hun an tawp meuh kha chuanin goal kua goal laiin hnehna kha kan chang ta kan chang ta a. Kan thil lutuk hi an inkuah chul mai a, kan coach hei Joshua kha i experience ngah tawh tak mai a ni a, national hi tuna kan championship khelh ang hi vawi li lai final a lo lut tawh a, a la chak thei lo a final ah hian chu chu tun tumah khanin a vawi ngana khanin final ah khan a inchak hlauh mai a, keimahni inpekna te thawhrimna te fak awm tak zet a an rilru a puitling an. Min kaihruaitu nula Caroline Lalrusangi te, kan khualzawm bialtu mla Pu Lalchhuanthanga te, kan bialtu Corporator Doctor Lalmalsawma te, Punserh hmangtu Upa Ke Lalenglian te, Tlangnuam Futsal Club player leh coaching staff te, MFA lama kan hotu te, Tlangnuam khawtlang hruaitu te leh khawtlang mipui te inzavaiin chibai ka buk cheu a. Hei a hmingin lawmpuina kan rawn keng ve a, tun nge min lo dawn sak ang aw? Kha kan zaithiam Cindy khan kan hnam hla a rawn sa a, hemi chungchang hi thumhma hruaia tawite han sawi lawk ka duh a. Tun thla ni sawi. Chutah chuan ro min rel sak ang che tih hi kan hnam hla atan resolution in kan pu lut dawn a, a tlang ngei pawh kan beisei a. Hetia kan hnam hla atia official zawnah. Kan ti a ni. Chuvang chuan tun atang chuanin khawiah pawh sai langin tun hma kan sak dan ang kha ni tawh dawn lo a, kan ding zel a kan kut ti hian kan dah zel dawn nia. Futsal hi kum sangkhaza 30 ah khanin Uruguay-ah an khel tan a. Khawvel huapa a buaipuitu pawl International Federation of Indoor Football, FIFUSA, a rawn piang a. Khawvel huapa inelna te an kalpui thin a. Kum 1990 chhoah ram hrang hranga Futsal Association ten FIFA an zawm ta a. Kum 1989 atang khan FIFA chuan Futsal World Cup a kalpui tan ta a ni. Mipa World Cup chauh siam lovin hmeichhe World Cup pawh a siam ta zel a. Summer Olympic-ah sports discipline a la ni lo nain Youth Olympic Games-ah chuan a tel tawh thung a. Kumin October thla a nei tur darkar ah Dakar 2026 Youth Olympic Games Senegal-ah pawh khian futsal hi a tel dawn tawh a ni. He game nuam chhuaktute hian field zau zawng leh goal zau zawngah handball an entawn a, substitution siam danah hockey an entawn a, player lut thei zatah leh inkhelh hun rei zawngah basketball an entawn a. Goalkeeper rules ah water polo an entawn a ni. Hmun zim zawk emaw inchhunga khelh thei tura duan football a ni a, keini tlangrama cheng te tan hian a lo tha riau a, kan thalai ten an tuipui tawh hle a ni. Aizawl veng hrang hrangah mimalin futsal ground an siam a, man chawiin khel a. Aizawla futsal ground te hi a awl ngai mang lo. Khawvel huap pawhin a lar chak hle a, tunah hian mi hmapeduai 30 ten futsal hi an khel mek nia sawi a ni. Kum 2015 khan Asian Football Confederation chuan FIFA thurel bawhzuiin a member association zinga futsal khelh uar turin a hriattir a. All India Football Federation pawhin State FA te chu hma la turin a hriattir a. Mizoram Football Association chuan rang takin a bawhzui a, Football Introductory Workshop chu 2017 April thla khan Futsal Introductory Workshop chu a buatsaih ta a. All India Football Federation hriatpuia India rama Futsal League hmasa ber pawh MFA Futsal League a ni. January ninga 2018 khan Ar Dengtluama Hall-ah khelh tan a ni a, Mizoram chuan India rama hma kan hruai ta a ni. AIFF Futsal Club Championship hmasa ber hi kum 2021 khan khelh tan a ni a. Mizo player engemaw zat te chu state pawn club ah an khel a, champion team a tel te pawh an awm a. MFA in team a tirh hnuah tum ni zet semi-final kan thleng tawh a, kuminah Tlangnuam Futsal Club te chu in rawn champion ta a ni. Kum 2023 August thlah khan All India Football Federation chuan India national team hmasa ber a din a. player 14 a thlan chhuah zingah Mizo player pali David Laltlansanga, Lalsangkima, K Roluahpuia, Jonathal Lalrawngbawla te an tel a. Asian Cup Futsal qualifying round khel nghalin India tana international level-a goal thun hmasa ber leh hat-trick siam hmasa ber chu Mizo tlangval David Laltlansanga a ni. Staff Futsal Championship 2026 chu Bangkok-ah khelh a ni a, India player 14 zinga player paruk chu Mizo player an ni a, Lalsangkima, Lalsawmpuia, K Roluahpuia, H Lalrinzuala, Vincent Laltuangzela, Jacob Lalrawnbawla te an ni a, international level-ah a tum khatna atan silver medal an dawng a ni. Mizoram futsal history ka han sawi lan duh chhan chu kan hlawhtlinna phenah hian association tha tak Mizoram Football Association an awm tih a lang a. Mizoten futsal ah hian talent kan nei tha tih a lang bawk a, India ram hruaitu kan ni thei a ni. Chuvang chuan vawikhat champion ah hian kan duh tawk mai ang tih ka lam a, Asia khawmualpui huapa inelna AFC Asian Futsal Cup a la awm a, chumi chungah chuan khawvel huapa FIFA hnuai inelna Futsal World Cup te a la awm zel a, heng inelna sang zawk hi kan thlir phak tur a ni. India team a tel phak nihna kan lawm tawk ringawt tur a ni lo. India national team inngahna, India national team te futsal futsal World Cup thleng thlenpuitu, champion pui thei player nih kan tum zawk tur a ni. Chu rilru chu MFA hian pu tlat se kan futsal players te pawhin lo tum tlat ang che u. Tunlaiah age group cricket ah hma kan sawn hle a, lawmman pawh kan la nual a. Cricket hi India rama sports lar ber, sum tamna ber a ni a, Mizote khelh chi tak a ni. Kan cricket ground nei chhun Suaka cricket ground kha BCCI domestic tournament khelh thei turin an chei mek a, a panna kawng khu sorkar chuan PCC a siam. a tum mek a ni. Indian Women Hockey Team-ah Mizo nula pahnih Lalremsiami leh Thantluangi te an tel mek a, professional footballer state pawn club-a khel mek hi player 70 vel kan nei mek a, an zingah hian India ram puma hriatloh tak tak an awm. Combat sports lamah tlangval Nazareth Lalthazuala chuan One Championship-a contract hmuh khawpin hma a sawn a. Kan arm wrestler Denic Lalruattluanga chu Asian International Cup champion a ni a. Sports discipline dang dang badminton te, karate te, taekwondo te, boxing-ah te, powerlift-ah te pawh hmasawnna kan hmu nasa a. Vawiinah pawh kan zingah National Gold Medalist a awm niin ka hria. Hei Taekwondo ah phei chuanin Black Belt ka nia, dan seven dan ka ni ngat a, chuan Karate ah Black Belt ka dawng bawk a, Double Black Belt ka nia, cho mai mai chi ka ni miah lo nia. Infiamna lamah hianin heng chi hrang hrangah hian kan thalai ten theihna sang tak an nei tih kan hriat avangin kan phur khawp mai a, kan flagship scheme bana kaih hmanga hma kan lakna hmasa ber atan Empowering Mizoram Sports tih chu kan hmang hial a ni. Sports Minister tha tak kan nei a, ani kaihhruaina hnuaiah hian hmathlir fel tak neiin kan kal a. Kum rei lote chhungin hmasawnna pawh kan hmu nasa a, hmasawnna nasa zawk kan hmu chho zel pawh kan inbeisei a ni. Futsal champion lawm kan nih avangin futsal leh football lama kan hnathawh langsar zual han sawi thain ka hria a. Tlangnuam Futsal Club ten AIFF Championship an khelh theih nan hian sorkar chuan Leicester Department kalthlangin cheng 1,500 kan pe a. Mizoram atanga Indian Football League khel club pahnih Aizawl FC leh Chanmari FC te chu bana kaih scheme atangin 25 ve vein kan tanpui a. April ni 16, 2026 ah first installment cheng nuaih 17.5 kan pe a, second installment hi July ni 29 khan hlan a ni. Football kaihhnawih bik sports infrastructure te kan sawi la. PMJVK 24 25 hnuaiah Thenzawl hei hi nuaih 1185 man a ni a, chumi leh New Champhaiah nuaih 1101 ah te artificial football turf phah nan thawh mek a ni a. Saski 2025 26 hnuaiah Joint yma Field yma kawn hemi tan hian nuaih 10,000 Dah a ni a, tin East Lungdara nuaih 1100. Hengah hian artificial football turf phahna turin tunah hian tender mek an ni. Saski hnuaiah bawk nuaih 10,000 hmanga hmun hrang hrang 57 a sports infrastructure siamna tur tender chhuah mek a ni bawk. Saski hnuaiah bawk Mizoram khaw hrang hrang 20 a football playground cheng nuaih 200 hmanga chei that hna thawh zawh tawh an ni. Saski 23 24 hnuaiah Champhai Changput Field Stadium Flood Light hei hi nuaih 157 chu December ni 12 2024 khan lehkha han hawng nghe nghe a. Chuan Saski atang vek hian Lunglei Thuamluai mualah flood light kan dah leh dawn mek a ni. Tlangnuam Futsal Club te in champion tih ka hriat ve leh khan social media lawmpui nei ka rawn thawn a, ka rawn post nghal a, kan chuang em em chu a ni. Tlangnuam khawtlang mipui te pawh ka lawmpui chu a, inzarah Mizoram kan hming tha a, record duhawm tak kan nei thar a ni. Nichina kan ngaihthlak tawh ang khan helaiah mai ni lovin thil hrang hrangah he veng hi veng chuan awm tak kan ram ti hming thatu ah India ram pumpuiah pawh pakhatna nihna dang te pawh khain lo nei a, kan chhuang chu a, kan lawmpui tak zet chu a, inkal zelna turah duhsakna kan hlahna che u ka lawm e. Kan khuallian kan Chief Minister zahawm tak Pu Lalduhawma chungah lawmthu tan tournament te an siam thin a, chuti tang chuan players tur te thlang chhuak lehin kum 2020 khan Tlangnuam Futsal Club hi din chho a lo ni ta a ni china tarlan a ni tak ang khanin TFC din hnu hian MFA invitation te an khel chho ve a, chumi hnuah chuan Division One te khel chho ve lehin heti hun lai phei hi chuan point box an tih ang te pawh kha an ni a, nuihzatuk te pawh an lo hlawh ve hial thin a. TFC tum kha club thenkhat kha chuanin an lo chak em em thin a, amaherawhchu beidawnna hnehtu beiseina avangin an beih teuh teuh na rah lo langin MFA Division One ah champion an lo ni chho ta a. Hetih lai hian champion ni tur khan kawng a thui em em a, club club 80 chuang zet an khel a, chung zingah chuan champion in MFA Futsal inelna sang ber MFA Futsal League ah an inhlang kai ta a. League an khelh hnu pawh hian hlawhtlinna an chang nghal mai bik lo va, Managing Board te tumruhna leh huaisenna chuan players te ti phurin theihtawp an chhuah tlang a, kum 2025 khan League champion niin Mizoram aiawha feh chhuak tura thlan an lo ni ta a, tichuan Mizoram aiawha feh chhuak zingah Final khel thei hmasa ber leh champion hmasa ber an ni ta a, kan chhuang em em a ni. Hei hi nawh reh tawh lo tura hriat reng turin Mizoram tan TFC te hian chanchin ngaihnawm tak an ziak ta a ni. Tin, MFA lama kan hruaitute, Futsal Committee te thlawpna an hmu tha em em a, heng bakah hian Veng chhung kan chang rual a, tournament khelh chhung hian Kohhran hoten zing tawngtai inkhawmah te an tawngtai pui thin a, hei hi champion an nih theihna kawng pawimawh tak niin TFC chuan a hria a, Mizoram champion puitu Tlangnuam Futsal Club te kan kan chhuang em em a, an tan kutin han ben sak ang u. Tunah chuan players te chawimawina hun kan hmang dawn ang a, ka ko chhuah apiang te ti laiah hian in rawn chho ang a, tin chawimawina in tawn hnuah khan in thut hmunah te chhuk thla mai lovin a hnungah hian te hian in rawn intlar dawn nia. Chuanin hemi zawhah hianin local council te khanin chawimawina kha an hlan ve dawn che avangin ih stage ah hian lo awm chhunzawm zel turin kan han sawm hmasa che u a ni. Tichuanin kan chawimawina te min hlan sak turin a hmasa berah chuanin kan bialtu mla zahawm tak Pu Chhuana kan sawm a, khawngaih takin dawhsan lamah hian min lo chhoh sak se. A hmasa berah chuanin manager tlangval la rinzam a, khawngaih takin lo chho se. Assistant Manager Jones Lalthakima Tlangnuam. Captain David Laltlansanga. Vincent Laltluangzela. Kan MLA Pu Chhuanthanga chungah lawmthu kan sawi e. A dawta min sem sak ve tur hianin Ward 9 Corporator Doctor Malsawma khawngaih takin min lo chho sak ve se. Lalrochama. Kutwar takin kan lo beng zel dawn nia. Lalsangkima. Lalrinzuala. Ronnie C. Lalenkima. Kan Corporator Doctor Lalmalsawma chungah lawmthu kan sawi e. Tunah a dawta min semsak ve tur hian MFA lama kan hruaitu Futsal Chairman ni bawk Pu LV Lalthantuanga khawngaih takin chawimawihnate te min hmansak turin ka sawm e. Lalremtluanga. Ar Lalchhanhima. Silal fak zuala. PC Lalramruata. Ricardo chungah lawmthu kan sawi e. Tichuanin lo kal ve thei lo te hming hi kan han lam chhuak ve reng reng ang a, Head Coach hi Joshua Vaz, Assistant Coach Rohit Kanikar, tin player zingah Kiran Chhetri, K Roluahpuia te kha an rawn kal thei lo bawk a. Tunah kan Local Council lam te lawmpuina rawn hlan ve turin kan han sawm ang a, anni hianin kan players te hi Pathian lehkhabu thianghlim, Holy Bible, an hlan dawn a ni. A indawt dan ang khanin an rawn pe mai dawn nia an dinna khan aw David Laltlansanga a ni a a dawt Vincent Laltluangzela Lalrochama. Lalsangkima, Lalrinzuala, Ronnie C Lalengkima, Lalremtluanga, R Lalchhanhima, C Lalfakzuala, PC Lalremruata. Kan players te leh chawimawina min hlan sak tu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan kan khual zahawm kan veng pa ni bawk Pu Lalchhuanthanga mla Aizawl South tu thusawi turin i lo sawm ang. Kan meeting min kaihruaitu nula Caroline Lalrosangi kan khuallian Pu Lalduhawma Honourable Chief Minister of Mizoram IMC Ward 19 Corporator Doctor Lalmalsawma nghaka hun sat min hmansaktu Upa Kelal Engliana Tlangnuam Futsal hruaitute, manager leh team member te, Tlangnuam Tlangnuam Vengthar leh Tlangnuam West Local Council member te leh Championship lawmna Organizing Committee te leh NGO hruaitu local zawng zawng te he Championship chibai hi in la vaiin ka buk a che u. Hei vawiinah Champion lawmna ah hianin inthlahrung takin kan Chief Minister zawm tak hi Kan han sawm a, kan beisei loh takin min lo lut sak a, min lo phurpui a, programme a duan sa te kan selin he hun min hmanpui thei hi. A chungah thinlung takin lawmthu an sawi a. Tin, kan Sport Minister Pu Lalhninglova hmar hi he programme hma kan khual zawhawm atana sawm a ni a. Ani pawh hi programme ah te pawh a tir lamah khan chhut chhuah a ni a. Amaherawhchu chawp leh chilh takin a thei lo tur thu kha min rawn hrilh ta a. Delhi ah meeting pawimawh tak Monday ah hian an nei dawn a. Chumi lo inbuatsaih nan chuan vawiinah hianin department discussion te neih a ngaih vangin a lo tel thei lo va. Kan inbiak zelnaah phei chuan a zuk din chhan turah hianin Tourism department-a kan veng tlang Tourist Complex chungchang te pawh hi sawi tur a ni awm e. A lo tel thei lo pawh hi a lawmawm hle ang reng zawk a ni. Tichuanin kan Sport Minister hianin message rawn thawn ve a, a rawn thawn hi a ngai ngaiin kan chhiar chhuak ang e. Tlangnuam Futsal Club hlawhtlinna hi thinlung takin ka lawm ka lawmpui. Mizoram Football Association President ka nih angin All India Football Federation hnuaia Mizoram atanga Futsal Champion hmasa ber kan nih hi ka lawm tak zet a ni. Sport Minister ka nihna zawnah pawh ram pum champion kan nei hi ka lawmin ka lawmpui em em a ni. Vawiin hi tun ang pawimawh avangin ka rawn lang thei lo va. Thawhtanni ah Delhi lamah meeting pawimawh tak Ka neih dawn avangin vawiinah vawiin lama department meeting pawimawh tak neih a ngai ta si a, ka phat mai a lo ngai ta a ni. Kan ban tlai chhe lo a nih chuan sialsa ei turin tlai ramah tlai lamah Ka rawn lang thut mai thei a nia. Tlang tlangnuam veng te thinlung takin in hlawhtlinna ka lawmpui e tiin kan Sport Minister in message min rawn thawn a ni. Hei vawiinah. A vawikhatna atan India ram pumpui futsal inelna sang berah champion kan han ni ta mai a, a lawmawm hle mai a, aaa mite pawh a nihna takah chuan min bar a khaih deuh a ni. Pathian zarah he hlawhtlinna lawmawm tak kan tawng thei hi a ropui a, lawmawm hle a ni. He champion ni tur hian khawtlang te inlungrualna bakah a bul tumtu Tlangnuam Game and Sport Association hruaitute vawinia hian sawi lan kan chak deuh a. Tlangnuam Futsal Stadium nei tur hian an theihtawpin hma an la a. Pawisa chi hrang hrangin an tuak a, futsal siam nan hian sawrkar puihna tel lovin cheng nuai 76 in futsal ground khu sak a ni a. Veng chhung mi tlawmngai ten an chhungte hriat reng nan ah gallery te stage te an han siam leh a chutiang ang chuan ih kan hruaitu kan G_S_A hruaitu te an thawk rim em em a futsal stadium changtlung tak kan nei thei a ni. Tin chu bakah a bulah khuan. Basketball te basketball court te volleyball court te siam chhoh mek a ni a heng zawng zawng hi kan G_S_S kan G_S_A te hmalakna a ni a sawrkar an pur lo a ni ve tlat mai na. Chuvang chuanin an hnathawh hi a ropui a, tuna championship kan han lawm theihna te pawh hi a bul tumtu tak tak an ni a, anni hi kan lo theihpilh hman mai ang tih te kha a awm a, an hmalakna zarah liau liau heng thil hi kan thleng thei a ni. Vawiina kan thil han sawi duh tak chu sawisei pawh a ngai lo va. Philippi bungthum chang 16 ah eng pawh ni se kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u tih hi vawiina ka thupui hlawmtu atana kan sawi duh a ni a. Naupang kan ni emaw, thalai kan ni emaw, ah tar deuh te pawh kan ni kan ni emaw, kan thlen chin zelah hian hmasawnna tur kan nei tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Chu chu i vawng tlat ila, tuna kan futsal team te pawh kha kha hmabak eng tak te pawh an nei leh turah ngai ila tichuan ih. Hmasawn zel thei turin kan lo la sauh sela, sauh sauh sela tih chu ka thil sawi duh, ka thusawi duh ber pakhat a ni a. Sport a ni emaw, education a ni emaw, eizawnna lamah te pawh ni sela hma sawn tur hian Hmasawn na leh hmasawn tumna rilru kan put hi a pawimawh hle in ka hria a. Hei hmahniah khan MHEP MHEP Day leh Tlaunuam MHEP kum sawmngana Golden Jubilee lawmna khanin ka sawi tawh a. Vanneihthlak takin kan vengah EMRS, Exlavia Model Residential Sikul kan nei a. Sikul tha tak a ni a, sikul tha tak tur a ni a. Central atanga an sponsor a ni a, engmah sawi ngai lo. Fee leh uniform te pawh sawi ngai lo. Toothbrush leh toothpaste thlengin free a ni. CBS hnuai a ni a, chuvangin hei hi veng chhung mipuite hian kan bengkhawn lo deuh, kan hre lo deuh riau hian kan hria a, hei hi a pawi ka ti a. Chuvang chuan kan tu leh kan fate zir nan zirna tha a ni tih kha Kan sawi nawn leh duh a, khu sikul khu a veng leitute hian kan hlutpui lovang tih hi ka hlau tak meuh meuh a ni. Tin, thil dang pakhat kan sawi leh duh a chu, ka thusawi apianga kan sawi lan ve thin ruihhlo bawk hi i. Helamah hian kan lak kan lak kan ngai hlein ka hria. Sawrkar atang te, Central yma atang ten namen lovin hma an la a, heng an hma lakna te hi tawlhawmtu ah lo tang ila. Vanneihthlak takin kan vengah hian ruihhlo a thi hi ka bial chhungah hi chuan an tlem ber a, a vanneihthlak khawp mai. Veng dangah te chuanin mitthi hmun thuma thena hmun hnih te hi ruihhlo vanga thi te an ni. Kan vengah chuan khatiang kha mi tlem te zawk kan lo ni a, kan van nei khawp mai a, kan tlak kan tan lak lehna zel tur te pawh a ni e. Tichuan ka thusawi kan han ti tawp ang a, hei lawmna programme hlimawm tak kan nei a. A tin lawkah ruai ṭheh tur te kan ni a, zan lamah te pawh programme te pawh a la awm zel a, heng te hi tluang taka in kalsawp zel theihna turin duhsakna ka hlan a che u, ka lawm e. Kan mla zahawm tak Pu Lalchhuanthanga chungah lawmthawm kan sawi e. Vawiinah hianin thil ropui tak mai tlangnuam hianin kan tawng a, kan sawi tawh a, hma lamah pawh ih chhuah mi chhuanawm tak tak kan nei hi kan lawm em em a, India rama ritchawi intihsiak National Master Men and Women Classic and Equipped Power Lifting Championship sanghnih 26 Maharashtra a ni 18 atanga ni 25 July 2026 chhunga nei zawh tak a, Mizoram tana feh chhuak Pu Abraham Lalthakima tlangnuam pa chawimawina thil pek kan hlan dawn a, Pu Abby-a hianin Classic below 93 kg ah gold medal laiin overall strong man and best lifter of India ah thlan a ni bawk a, gold lak theihna zawng zawngah gold la fai vekin Pu Abby-a hi kan chhuang em em a, tlang nuam mai a ni lo, Mizoram ti hming tha tu a ni a, ih chuvang chuanin tunah hian a pu in ka hria a, kalkhawm zawng zawng te hian a hual liau liau in kut in han beng teh ang u. Kan chawimawina te min hlan sak turin kan Chief Minister zahawm tak ka sawm anga khawngaih takin dawhsan lamah min chhoh sak se, tin Pu Ebi-a khawngaih takin lo chho bawk se. Kan Chief Minister leh Pu Evi chungah lawmthu kan sawi e. A feh chhuak leh dawn a, sum leh pai te pawh a hau tak dawn hle mai a. He tin kan ram hruaitu lu ber pawh an han awm avangin tih kha kha kan han sawi lang ve reng reng a ni. Tunah chuanin thusawi kan ngaithla leh ang a, ih nichinah khanin ka lo sawi sual palh hlauh mai a. E e e tunah e a hran pahin hun pek kan han tum chauh a amaherawhchu chu awle ih kan ti tlang nghal mai ang aw tih chuanin Pu Ebi kha khawngaih takin lo chhuak leh se min lo hrethiam hram hram dawn nia program a inthuah tam deuh hlek bawk sia kan lo Bahlah deuh hlek a, MHEP ten chawimawina an hlan dawn a ni. MHEP Tlangnuam Branch ten chawimawina kan han hlan veng e, kan chhiar ange. Chawimawina National Masters Men and Women Classic and Equip Power Lifting Championship 2026 Garkheda Stadium, Aurangabad, Maharashtra a nei zawh takah gold medal leh strongman ni thei a, hlawhtlinna i chang hi ropui kan tiin kan chhuang em em che a, kan lawmpui zia che lantir nan leh i kal zel tura duhsakna hlan chung chein he chawimawina thuziak leh thangchhuah diar hi kan hlan a che. Pathianin vengin awmpui zel che rawh se. Lalthanpari President leh VL Thanpui Secretary ten an sign a ni. Mizo te tana hemi weight lifting ah thang chhuah a zu chang thei hi kan lawm tak meuh a, chuvangin thang chhuah diar kan han khim tir a ni MHCP ten. Puaimi lo la awm chhunzawm se, Local Council Chairman kha kan lo sawm leh nghal mai nge a ni hian lo lan chhunzawm se. Games and Sports Association dawtah YMA te lo inring bawk se. Kan lawmpui khawp mai a, ih a thil lak te nihna te kha chu kan sawi lang tawh lo mai ila kan hre sa vek a, GSA hian chiang sanga lawmpuina kan hlan ve dawn a ni. Pu Abraham Lalthakima hei Town Branch Yma hmingin India ram pum champion a nih hi kan chhuang che a, tin kan lawmpui zia che lantir nan cheng sanga kan hlan che. zei tak nula Caroline Lalrosangi kan khuallian zawm tak Mizoram Chief Minister ni bawk Pu Lalduhma te kan khual zawm South Two mla zawm tak Pu Lalchhuanthanga te hun serh min hmansak tu Pu Kelal Engliana te Malzai min awitu nula Cindy te report kan ngaihthlak tawhna te leh Vawinia Organising Committee Chairman leh thawhpui te, Tlangnuam Futsal Club hruaitu te leh player zawng zawng te, Tlangnuam Games and Sports a kan hotu te, Pu Abia kan gold medalist power lifting te, MFA a kan hotu te, power lifting a kan hotu te leh Vawinia Tlangnuam khawtlang a kan hotu rawn kal khawm zawng zawng te a hmasa in Pathian hmingin chibai ka bu ka chiu. Hei Tlangnuamah hi chuan nula Caroline-i te leh nula Cindy te an rawn chet chhuah tawh a. Kan MHCP hruaitu ten T-shirt emaw kawr inang a rawn hak thap tawh hi chuan thil ropui tak a thleng leh dawn ta tih hi rin thei sa a ni a. Hei vawinia pawh a lawmawm khawp mai. Vawinia Tlangnuam Futsal Club hlawhtlinna hi a club ringawt ni lo, Tlangnuam veng ringawt hlawhtlinna ni lovin Mizoram mipui zawng zawng hlawhtlinna a ni tih te kha vawinia hian hre rawn lei la, a pawimawh hle in ka hria. Tlangnuam Futsal Club te India ram puma inzuk champion hian Mizorama mipui awm zawng zawng Mizo te aiawhtu in ni tawh tih kha in hre thar lei la, mawhphurhna pawh kan nei lian leh zual tih kha hre thar ila a pawimawh hle awm e. Nichinah khan report ngaih ngaihthlak nawm tak tak te kan ngaithla a, thusawi tha tak tak te kan ngaithla tawh a, hun rei ka hmang lo vang a. Nichinah kan hun serh min hman chaktu pa enga khan tlang nuam hi tlang veng te reuh te Aizawl hmuar a awm. Kan nih a tih lai khan kei ka rilru ka thinlung a lo khei deuh hlek a. Aizawl khawpuiah hian tlang nuam aia veng hlun sawi tur hi an tam lo khawp. A khua ang pawha tlang nuam aia hlun sawi tur hi an tam lo khawp tih kha vawinia i hre thar leh ang u. Chumi piah lamah tlang nuam atanga mi ropui tak tak chhuak tawh kan ngah tawh zia te hi hrenawn leh bawk ila. Mizoramah literature ah te, academics ah te, rawngbawlna ah te, A sul sutu, sports thlenga sul sutu kan puipa te chhuahnem tawh zia te hi vawinia i hre thar leh ila, i inchhuang thar ang u tih kha ka sawi ve duh tlat a ni. Eh, vawi tun hnai pakhatah pawh MPSC result kan en chuan tlangnuamah kan tel ngei ngei tiraw u. Pawl 12 topper, top ten en ila tlangnuam kan tel deuh zat zat. Tun maia MZU exam a undergraduate leh postgraduate exam ah pawh khan tlang nuam tlang dungah kan tel leh vek a ni lawm ni? Chuvangin kan duai loh tih hi hre thar leh ila a pawimawh hle in ka hria a. Chumi a nih rual rual chuan veng hlun tak, veng ropui tak, Mizoram dung leh vanga mi ropui tak tak chher chhuak tawhtu leh vawinia phei chuan India ram pumpui champion chher chhuak tawhtu, Kan nihna hre rengin Aizawl khawpui entu Mizoram mipuite a tha zawnga kaihruaitu ni theuh turin hei hi kan zavai mawhphurhna kan ko a tla ni tlat tih hre chungin hma la thur turin kan sawm duh cheu ni. Kha kan futsal club ten an zin kawnga Harsat nan tawh nasat zia hi a hriat chianpuitu ni vein ka inhria a. Chutiang pawhin Pu Abia zin kawnga harsatna tawh nasat zia te pawh a hriat chianpuitu te pawh niin ka hria a. Tunah chuan India ram champion kan ni tawh. Next mission chu Asia khawmualpui a ni tawh. India ram mipui zawng zawng aiawhtu Pu Abia te leh Tlangnuam Futsal Club te pawh Pu Abi te pawh America lama la kal tur a ni tih kan hriat kha. Chuvangin kan mawhphurhna a sang chho hle tih kha a chiang reng awm e. Chutah chuan enge pawimawh ber kan tih chuan Pathian thuin min hrilh vek alawm. Thufingte bung 60 chang thumah khan i hna te chu Lalpa kawl tir rawh. Tichuan i thil ruahmanna te chu tih ngei lo awm ang ti a. Chuvain tlangnuam hian Pathian kan lo au tawh thin a, hlawhtlinna kan nei theih nan Pathian kan lo au leh tawh thin. Tunah pawh ai nasa zawkin kan au leng a, Pathianin hlawhtlinna min pe ngei ngei ang tih hi ka rin dan a ni a. Nichinah kan khuallian zawng tak kan Chief Minister, kan rama hotupa ber inbana kaih a, Chanmari Football Club leh Aizawl Football Club te cheng nuai 25 ISL an khelhna tur atana tanpui nan dawn an pek te kha an lo ngaithla lawmawm ka ti a, a phurawm ka ti. Tunah chuan Tlangnawm Futsal Club te hian Asian Federation engtin an tih kha AFC Championship kan khel dawn a. Chuvangin kan hotu pa ber hian kan Tlangnuam Futsal Club te hi an banah rawn kai hram ula. Asia khawmualpui intihsiaknaah hian an inkhelh ngei theih nan hma min lakpui turin kan ngenpui duh a ni. Chutiang bawkin Pu Abia te pawh kha hmachhawp nasa tak. Inelna sang tak hmachhawn tur a ni a, khangah khan kan hotu pa ber awm lai hian ngen ngawl takin kan dilpui a nih ni rawh se. A tawp berah chuan he India ram champion kan nihna Pu Abia pawh a ni a, Tlangnuam Futsal Club te pawh a ni a, hemi ah hian i duh tawk lo vang u. A vawi khatna kan hlawhtling lo a nih pawn kan bei nawn leh sak ang chu teh rawh u. Chumi tur chuan tumruhna nen Pathian au chungin kal zel turin duhsakna ka hlan cheuhin Tlanglung khawtlang mipuite hetiang em em atang rual thin leh Pathian auhna chang Khawtlang ni zel turin duhsakna sang ber ka hlan a cheu ka lawm e. Kan khual tha Doctor Lalmalsawma Nghaka, Corporator, Association MFA atangin kan insawm ang a, an ni kan sawm zuah hianin sawmlawt ngai loin Mizoram Power Lifting Association atangin thusawi tur kha rawn din chhunzawm mai se a tha ange, tunah MFA aiawha thusawi tur i lo sawm ang. Awle hmasain kan khual lian kan siam zawm tak kan khual zawm kan mla kan mc ward corporator India champion team leh a lawmpuina a hlawhtlinna lawmpui tura lo kal zawng zawng te Mizoram Football Association hmingin chibai ka buk a che u tin kha. India champion dang Pu Abraham-a te kan han nei a, ni pawh kha Mefein kan hriatpui a, kan lawmpui a, chibai kan buk a ni. Awle kha han siam khan kan futsal hmalakna te, Mefe hmalakna te a rawn sawi mual tawh mai a, min hriatpuina chungah leh kan hmalakna te min hriatpuina chungah tharin lawmthu kan han sawi hmasa a ni. Tawi tein kan han sawi anga. Tun dinhmunah hian Mizoram hi India rama futsal ah kan che tha ber han ti ila, kan hriat angin hei kan champion lawm mek hi futsal in enna sang ber a ni a, hei bakah nichina kan han sawi tak, kan CM in a han sawi tak India team khelh hnai vai berah India team 14 a 6 kha Mizo an ni. Khang Mizo player te kha kan zing an tel nual niin ka hria a. India aiawha futsal lo khel tawh zawng zawng kha khawngaihin an thut hmunah ding turin kan sawm teh ang. An pawl ten kutin beng ve hrim hrim teh khawngaihin an ding teh u. Awle, kan lawm e. India aiawh hi a har a, kan chhuak tak zet a ni. Tichuan, heng hlawhtlinna phenah hian MFA te hi kan intineitu hle mai a, tournament hrang hrang te kan buatsaih thin a, a tawi zawngin nikum season chhung khan Futsal match hrang hrang hi zahnih chuang kan buatsaih a ni. Tournament hrang hrang kan buatsaih a, Futsal League Division One te kan tia, Inter Branch yma te, Inter School te, Veteran Tournament te kan buatsaih a. Kuminah heng aia tam hi buatsaih leh tumin hmachhawp lian tak kan nei mek a ni. Futsal lam chu kha kan siam khan a sawi nual tawh a, football lam hi tlem han report ve leh ka duh a. Kha kan siam in an sawi tak, bana kaih zara club pahnih te an han puihna kha a result lampang han sawi ve ka duh a. Tun dinhmunah hian India Mizoram hi ber nina kan nei leh a football ah hian India Professional League chung pahnih a lian pahnih ISL leh IFL kan tih ah hian Mizo kan tam ber a ni. Chu chu thil ropui tak a ni a, tun season liam ta statistics kan han en chuan Mizo player 110 point pariat pakua kha Mizo an ni. Heng te hi Aizawl FC leh Chanmari vang kha a ni a, kan sorkarin a han pui thei kha kan lawm a, lo pui chhunzawm zel tur pawn kan han ngenpui ve a ni. India ramah hian a ber nih hi a har hle mai a, India rama population ah hian Mizo te hi 1% pawh kan tling lo a ni, 1% pawh kan tling lo va, za a point bial pakua vel chauh kan ni a, football ah erawh chuan a ber kan ni mek a, chu professional footballer kan ngah ber a, futsal ah phei chuan India team ah 42 lai kha kan thaw a ni, chutiang chu kan hmalakna a ni. Tin, football kaihhneh tho si thil dang daih kan report duh chu Mizoram Football Association leh Mizoram Synod te hi kan thawk ho mek a tunah hian. Hei Synod Mission Board hnuaia missionary te football coach training kan pe ang a, license te neih chuan an mission field ah te rawngbawl nan tangkai zawkin an hmang dawn a, chu coaching course chu October ni hnih hian Helai Aizawl ah hian kan nei dawn a ni. Chutiang hlawhtling tak an ti thei te anih chuan kan missionary ten an hlawkpui anga mission field ah te football hmangin rawngbawlna an kalpui dawn a, kan phur hle a ni tih kha kan han report tel bawk a ni. Awle hmasawn zel tur kan ni a, vawiin a lo kal khawm te kan han ngen leh duh pakhat chu Nia khel a te a players ah te hi chuan kan tha. Amaherawhchu Mizoram mipui te hian kan local football hi han hmangaih leh zual ila kan ti a. World Cup ropui tak kan en zo chiah a, kha final ah te phei chuan chawlh te kan han puang hial a ni. Amaherawhchu Ronaldo a te, Messi a te maw kan lawm rual hian kan local football hi lawm ila kan duh a. Kan local player te han chawi mawi ila, kan local club te an jersey te hi in ha teh mu maw? Keini mitah chuan Messi te Ronaldo te jersey ai hian tlangnuam jersey kha hmuh a nuam a ni. Keinin kan jersey kan hak loh chuan sap pa hian khawi lai engtik lai mah hian kan jersey min rawn hak sak dawn lo a ni. Chuvang chuan European football te khawvel football te kan lawm rual hian Kan local football te, kan local futsal team hrim hrim hi kan Mizoram hi i chawi sang hi leh ngai sang leh zual ila, Mizoram local football hian support tu, hmangaih tu a mamawh em em a ni. Vawiinah kan champion team te kan chhuang tak zet cheu a, Mizorama record siamtu in ni, a champion hmasa ber in ni a. Helai he a phenah hian a buaipuitu, a club hruaitu te in thawh rah. A ropui hle in ka hria, in hah tur zia te, in sum tuak nasat tur zia te kan hrethiam vek a, vawiinah hian in thawhrah zarah Mizoram min hetiang chawimawina kan han nei hi kan lawm hle a ni. Tin tlangruam khawtlang in tang rual a, hei a football zawng pawn a fans ngah ber an nih in ni. Vawiin chu tlangruam an inkhel dawn kan tih chuan an tih chuan MFA lam chu kan lo phur em em a, entu tha dawn nih hi kan lo ti a ni. Chutiang ni chhunzawm zel tur chuan kan duh a ni. Awle, hmachhawp tam tak in la neiin ka hria a, ah hmasawn zel tur kan ni a, kan hriat tak ang khan AFC tournament te pawh kan khel ang a, tin champion vawi khat champion vek tawh an nia, vawi hnih champion hi he tournament ah pawh hian an la awm lo a ni. Chutiang tur chuan theihtawp chhuah zel turin duhsakna sang ber ka hlan a che u, ka lawm e. Awle, citation hlanna hun khan an nei nghal ang a, khawngaihin kan MFA Futsal Secretary Bula Rinchhan a lo chhuak se. Club hruaitu tu maw remchang khan an rawn dawn sak sel angin. Puina Tlangnuam Futsal Club, India rama futsal in en la sang ber AIFF Futsal Club Championship 2026. Bhavnagar, Gujarat-a khelh zawh takah in champion thei hi Mizoram Football Association chuan kan chhuangin kan lawmpui tak zet cheu a ni. Mizoram tana inpekna leh thawhrimna kan ngai hlu a, inzara Mizoram hmingthatna hre reng chungin he thuziak hi kan hlan a che u. Pu Lalhminglo Hmar, President leh Pu Lalrengpuia, Honorary Secretary hming an sign a ni. Awle, vawiina kan khual lian zawng tak kan Chief Minister Pu Lalduhawma, kan khual zahawm Pu Lalchhuanthanga mla Aizawl South Aizawl South One bialtu Doctor Malsawma Nghaka vawiina kan khual tha Ward Number 19 Corporator tin vawiina kan host Nula Caroline Lalrosangi te Tlangnuam Local Council te leh kan GSA hruaitute, sports lama kan hruaitute tin vawiina Organising Committee vawiin hun hlawhtlinna tura hun leh tha senga hun hlu tak senga Kan zingah hetianga hun tha min siam sak thei khi Mizoram Powerlifting chuan kan lawmin inchungah Mizoram Powerlifting aiawhin lawmthu kan sawi a, tin chibai kan buk bawk cheu a ni. Mizoram Powerlifting chuanin tuna kan champion lawm mek AIFF Futsal Club Championship 2025 26 a Tlangnuam Futsal Club ina lawmman in la hi thinlung takin kan lawmpui cheu a. Chutih laiin Mizoram Powerlifting Association atanga kan player, kan lifter chhuanawm tak Abraham Lalthakimna gold a la a, India champion an nihpui bawk hi kan lawmpui leh zual cheu a. Inveng inchhuanawm kan ti a, in hmalak zelna turah pawh duhsakna an han hlan cheu a. Tichuan hei Pu Abraham Lalthakima hlawhtlinna phenah hianin mi tangkai tak tak te an awm a. Association lampanga ka thawhpui te hi an thut hmunah khan lo ding ve hrim hrim se, a thei thei kan lo kal a, OB leh Executive atang ten khawngaihin min lo rin sak lawk sela aw kan lawm e. Hei Abraham-a coach pawh a rawn kal te a, a rawn kal tel a, tlangval Lalmuanpuia a ni a, ani hianin tun an zin kawngah khan, Kawng engkimah a zuk kai hruai a, gold a hlawh chhuah theihna turin nasa takin an in ke a pen pui a, tichuan an kalna te Pathianin malsawmin gold a lak theihna zawng zawng kan ti mai ang chu, gold pali a rawn hawn chhuak thei a, chutah chuan kan hriat tawh ang khan kha strongman leh best lifter hial kha a rawn la thei a, chu chu hlawhtlinna ropui tak a ni a, tlangkawm vengin pachhuanawm tak innei hi kan lawmpui tak zet zet cheu a ni. Hei thil sawifiah deuh ngai hi a awm thin a, kan pawl hi Power Lifting Association kan nia, a dangah hian Weight Lifting Association an awm bawk a, chulai chu tawite han sawifiah lawk ka duh a. Mizoram State Sports Council hnuaiah hian Association hrang hrang kan awm a, chungah chuanin Association pakhat kan ni a keini hi. Weight lifting hi India hei a lar a, Jeremy te ho khelh thin kha a ni a, i ti mai a, kan hriat lar theih dan tur chuan. An ni ah chuanin chi hnihin a inel thin a, enge lu chunga hetia han chawi a han char deuh mai chi ang kha, snatch leh Clean and jerk kan tih ang chi kha an ni chuanin weight lifting ah chuan a inelh a ni. Keini ah chuanin chi thum a ni ve thung a, gym kal thin leh gym kal thang chuan inhriat ka ring a. A pakhatna ah chuan deadlift kan ti a, tichu chhuat atanga rit chawi chhoh thei ang tawk a rit chawi chhoh kha a ni a. Pakhat dang leh ah chuan bench press kan ti a, mupa chawi chhoh hi a ni leh a. Tichuan. A pathumnaah chuanin squat kan tia dar a phut a, thutpui a thawhpui leh kha a ni. Tunah hian AB-a khanin a record-ah khanin buhfai bag paruk velah chu a thutpuiin a thawhpui thei a ni. Chung ang chu kan dinhmun a ni a, a char lampang kha a ni lutuk lem lo nih chu. Amaherawh chu mihring chakna teh nan chuanin chu pathuma chu ih Thil hrang hrang primary pathum a awm a, chung ang ho chu a teh nan kan hmang thin tih kha min hriat sak bul a. Ni dangah pawh weight lifting leh power lifting kha chu in hriat hran tawh ka beisei a, a game kha a hran hlak a ni tih kha kan sawi tel zawk tur nih chu. Tichuan, veng chung leh khawtlangin infiam mite inchawimawina kawngah hian tlangnuam veng hi infakawm hle in ka hria a, khulai. AB-a kan hmuh chungchangah pawh Association anga thei ang anga zuk hmuh kan tum laiin veng chhung leh khawtlang te nu leh AB-a nu leh pa te tin a chhungte leh khatiang kha thei ang tawkin khulaiah in rawn hmuak a, a lawmawm a khulai pawh hun tawi te kha kan hmang a nih kha. Chutih chuan. Vawi lamah a lawmna ropui tak hemi futsal champion in lawm pah a lawmna in han siam tel leh te hi a lawmawm leh zual kan ti a. Tichuan AB-a nichina kan han ngaihthlak tak ang khan a kalkawng la zawh tur hi a tui em em mai a, India team ah tunah hian a qualify a. Ih. Powerlifting India Federation khu kan zawm lai an ni a, anni nen pawh kan indawr a, nimin lam thleng te pawn kan indawr a, tin tunah te pawh passport kan buaipui, visa buaipui leh la ngai a, a kalna turah hianin nuaih eng emaw zat sen a ngai dawn a ni. Chu chu nimin lamah pawh Sport Minister zawm tak Pu Tetea kan va hmu a, office ah a ni a lo fel em em mai a, theih ang tawkin ṭan min laksak a, sum leh baiah te pawh A thei ang anga pawhkhawmna tur min zawn sak tur thu a sawi a, kan lawm em em a, a sum sen tur te hi mimal a sen tur atan chuan a tam tham si a, chuvang chuanin kan sawrkar lu te tunah kan hma an thu a, anni hnenah pawh hian ngen ngawt takin a kal theihna tura hma min laksak tur hian kawng min kawhhmuh sak a, min dam sak tur hian kan ngen sak nghal bawk ni sela. Tichuan. Hei in pasal tha ve chhuak te an lo haw a, in sial nen, bawng nen, vawk nen kan lawm dawn khi laiah a lu in min lo hmuak thup mai bawk sia, kan sport minister pawh kha rawn kal ngei turah ngai ila, a ni uap na hnuaiah khanin ruai te pawh kan chhe thei turah ngai ila ka tha nge. Tichuan AB-a hianin mel lung pawimawh tak a siam a, India ramah best lifter, strong man nih hi a har em em mai a, chumi kawngah chuanin Mizo te hian a vawi khat nan best lifter, strong man nihna kha kan hau a ni. Chu chu a lawmawm em em mai a, tuna a kal zelna tura support a ngaihna pawh hian a chhungte mai ni lo, khawtlang, Leh kan ram hruaitu tena a thei anga hma min laksak hi kan mamawh em em dawn a, chumi tan chuanin theihtawp min chhuahsak a, min tihsak turin kan han ngen a. Tin, Association, Mizoram Powerlifting Association pekin theihtawpin hma a ni, USA ah India ram aiawh theihna tura kal theihna tur hianin hma lak Kan tum zel a, a thei ang angin kan bawh zui dawn a ni tih kha kan sawi tel duh a. Tichuan, hei tlem kan sawi leh deuh ang a, tlang nuam hi veng nuam tak, in veng hming hi in pu zo ka ti a, a nuam kan ti khawp mai a, kei pawh hi ka inti tlang nuam ang reng a, mahni pawh khan ka sawi deuh tawh a, ka. Chawrchhuahna chu ni chiah lo mahse ka seilenna tam zawk a ni a chhan chu sikul leh biakin te kan nei avangin helamah ka inkhawm nasa in sikul te ka kal nasa a tin nupui te pawh helam panga mi ka rawn nei a hmelhriat pawh hi ka nei ngah ang reng cheu a chutiang te chu ka ni a vawiin hlawhtlinna hi ka hlawhtlinna angah ka ngai a ka lawmpui tak zet cheu a tichuan inveng kut chhan tlang nuam niin Ka sawi tak ang khanin in tlin hle a, in kal zelna turah pawh duhsakna ka hlan cheu a, GSA leh Local Council hruaitute in infiam mite in support na kawngah theihtawp in chhuah zel a, in tih zel kha kan beisei a, Mizoram Powerlifting Association aiawhin lawmthu ka sawi nawn leh e, ka lawm e. Mizoram Powerlifting Association. A dawtah Pu Chhuanthanga kan khual zahawm. Kan khual tha Doctor Malsawma. Kan inchungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuanin sawm bik te atanga thusawina hun tawi kha kan hmang dawn ang a. Ih khawngaih takin rawn ding chhuak te khan hun tam lutuk in lak loh ngei kan beisei a. Tichuan a bul tan nan GSA te han sawm hmasak ber ka duh a. Ih. An ni a neitu deuh an han nihna laiah te pawh Tlangnuam GSA te hi kum 1976 February ni 17 khan din a ni a, Golden Jubilee kum sawmngana hi tunah an kumin hian an lawm a, an Golden Jubilee pual hian infiamna hrang hrangah All Tlangnuam chu chu Tlangnuam Local Council bakah Tlangnuam Vengthar te Tlangnuam West te tan tournament an buat. Tlang nuam kawn kawn kan thleng chho a hei eh hei an intlar thui khawp mai sial leh bawng vawk leh ar sai turin an intlar a ni eh kem khat kan kal tep tawh lo maw tih tur a ni len engzah nge intlar tih te but engzah nge an siam tih te. An thlir dawn a ni aw e khai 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 hei a va bawn ra ve hei kan nula hmeltha tlangval tha tleirawl ten a ruai an lo enkawl a nih hi hei hi vawksa lampang em ni aw tunlai khawp mai chuan hei thlalak pawn an line a ni hi he khai he hian lo ei mup mup bawk a khu khu lam atang pawn rawn line chho a ni khu a va pui mep mep ve hei aw ruai ropui aw e hei Satui sachek a mi kha kha a tuipui maw aw a tuipui a khai hei a pui niai niai ve helai hian but dang a lo awm leh bawk a chuan hei helai hian but dang a lo awm leh bawk a ni tlang nuam ho hi an hmel a fai hlawm riau mai a an hmai tlang a tha hlawm riau mai hei. An nula tleirawl ho hi ah chuan engtin nge heng lai hian hei ah a rem dan dan hian lo ei kual a ruai theh zat hi hriat theih a la nih hmel lo va an la rawn intlar dawn chauh mai a saw bawihte ten hei eee ei mek e chuan saw saw lam saw kulikawn lam chhukna a nia. Saikhama kawn lam chhukna te a ni bawk a, heta tang pawh rawn line chho a nih hi hei kil tin atangin saw saw lah pawh rawn line a mipui a sing a sing an ni mai ngem chawi hi mi a sing khat velin ruai an theh mai ngem aw tih tur a nia a pui mep mep hle mai hei hetah bawihte biru hi kan ti lang lawk e bawihte eng sa nge ei dawn. Maw vawksa maw aw hete ai hian i nu mi nge i thian nu maw eng sang hi ei dawn lawi ah sial sa mi i ei dawn a ei thei vek a ti aw hetah hei pawih te te an lo lang zel a ah hei an in line dan hi a in line kual pup a nih hi hei hi hei lai hi saikhama kawn chhuk thlakna kha a nia. Helai hian Bawihte hian eng sang nge a ei dawn Bawihte? Eng sang nge ei dawn an sawi ta che? Aw hetah hian umm an rawn intlar phei mup mup mai hei Aizawl hmar lam pang atanga rawn intlar an ni a pui a nawi a lian a tein hetah hian kan thianpa hi eng sang nge ei dawn min han hrilh teh. Sial sa ngat le. Sial sa ngat maw? Aw e tha e. Chuan hei hetah hian eh tah hian bawihte hi eng sang nge ei dawn han sawi teh. A kan ei tawh. I ei tawh maw eng sang nge ei? Sial sa mi vawk maw bawihte nang? A kei chu sa ka ei lo. Sa e vegetable maw? Ngati nge sa ei lo? Aw e. Hetah hian a in line chho mup mup mai hei tlang nuam kawnah a chungah hian parachute te silpauline te an zar a tiang chuan ehh an inrel bawlna te pawh a tha e saw saw lamah sawn ah zing lama nu ho chhaw tan i siam te pawh kha ni turah a ngai ila khu an pui mep mep hle mai a. Chuan hei helai hian bawihte te eee hei sial sa nge bawng sa nge. Bawihte eng sa nge eng sa nge kal deuh ber an suah hnem deuh ber sial maw eh vawksa kal vak na nge vawiin chu tiraw vawksa aiin sial sa kal deuh a nih hi aw eh tha e sial sa kal deuh ber an ti bawihte te hetah an lo ding bawk a an ngun tuam zel bawk a hei umm. Helai hian Pu Mala a awm a chuanin vawinia hian ruai theh kum sawmkaw chuang kum sawmkaw chung lam pahnihin an rawn theh an tia hei e hei kum sawmkaw chung lam pahnihin an rawn theh a ni ka pi te hi ka pi kum engzah nge ni tawh i ei laklawh laiin. Sawmsarih leh paruk a chuan hei thiannu hi kum engzah vel nge e sawmsarih chuang leh sawmkua leh tih daih an ni ve ve na puar deuh in ei dawn ni aw ale aw Pu Malan hei helaia a uat chhunga kum upa te chaw ei lai a thutpui mek a ni ani hi uat 19 enkawl tu MC Pu Mala a ni hi aw vawinia sial ah a sial aw a sial lei sa a an tem thin a ni vawinia. Aw hei Pu Mala hi vawinia hian a thaw ropui khawp mai a a mal khai ah phei chuan a thaw lian ber in ka ring a a thaw ropui ber lo ve eng rilru puiin nge vawinia helai sial in thaw na chhan kha i lawmpui zia kha a lang a khalai kha mi an sawi zau sak thei em? Hei tlang nuam khawtlang anga ruai theh kan tum na hi rei tawh khawp mai a. I hman deuha inter branch yma ah khan e tlang nuam leh veng hnuai khan in tum ta a champion zawk zawk sial ka tal ang cheu ka tia veng hnuai an champion ta zawk hlauh mai a. Mahse tun tumah Pathian zarah inter branch yma kha a ropui lo e ka tihna ni lovin aia ropui zawk han ti la India ram pum championship ah hei Tlangnuam Futsal Club khan an champion hlauh mai a hei ruai thehna chance kan nei a khawtlang anga ruai theh hi a khat em em mai a chuvangin a sial ah pawh a tha thei ang ber i zawng ang u kan ti a ih kan duh ber a number one choice kha an man thei ta lo va a tha ber dawttu a ni ta a pawi ka ti ang reng a. Amaherawh chu a lian tha a, kum sarih chuang a ni an ti a, a tuai deuh kha hei ka pi te ho ei atan hian ka phal si lo a, a tha thei ang ber ei tur khan kan duh si a hei. Khawtlang ruai theh a nawm bikna chu hei Christmas ruai theh te awm a, kum thar ruai hei chu Kohhran bil deuh a nia, tun chu khawtlang ruai theh tak meuh meuh Kohhran in min dai dang lo va, eng dang in min dai dang lo a, kan theh mup mup mai a ni a, chulai chu nawmna lai a ni a, heti a. An ruai atana sial thawh thei ka awm hi ka lawm khawp mai. Pathianin malsawmna zar te pawh a ni a, leh kan lo tumna rei lutuk tawh kan ti hlei thei lo, chhuan lam tur kan la nei hlei thei lo a, Pathianin tunah chance tha tak hetianga khawtlang mipui ten khawtlang ruai tak meuh meuh chhe theihna hun min pe hi a lawmawm ka ti tak zet zet a ni. A ropui hle mai ni e. Veng chhunga kohhran mi zawng zawng kohhran hrang hrang kan han ṭheh khawm i ropui a. A dik chiah lo va, kohhran mi lo tan pawh a ṭheh thei vek a. Ni e. Tak takah te chuan eng nge a sakhua dang tan pawh a thiang vek a, heng thei chu chuvain khawtlang ruai ṭheh tak meuh meuh a ni. I inpekna ropui khawp mai Pathianin a let tam takin rul leh tur chen a duhsakna ka hlan a, chutih rual chuan i uat chhung hi eng veng veng nge tih te, ua veng dangah hian hetiang India rama Lang pha tuna mi ang deuh a enge a ni hetiang anga han mi bik hi an awm leh ta se la khangah khan enge i inhuam chho zel em tih kha kan sawi chhunga mi ang te hi chu a individual hi chu a danglam deuh hlek a ti mai ang a team game angah hi chuan a nuam ka tih zawng a ni a individual Thil hi chu tlemin a enge a khawtlang ang han tih huau huau kha remchang lo deuh a mahlo chu a tlang nuam team tih tawh kha chuan mi sawm tha sawmhnih tha nih tawh kha chuan a nawm dan a danglam alawm mawle tiraw. Aw ni e, Wende ruai rawn ṭhe te hi i beisei ang an ni a mipui an ṭhahnem i tih ang. An ṭhahnem viau lo mi ka la thlir hman lo hei program atangin kan rawn kal chiah a an lo ṭheh bup bup tawh a. Hei Keini pawh nakin deuh ah te chuan hei kan ṭheh ve chu senior te hian an ṭheh hmasa se tiraw aw fatu chan chan deuh khan keini chu a tawp lam a nu khar tur kan ni awm e. He sial leitu ber pawn hei mi hnungah ṭheh turin a ropui khawp mai pung a la hei hun chep tak karah inkawmna hun a tawi te fahrah te kan han siam a. Chungah ka lawm lutuk eng emaw han sawi duh te ila nem. Ah hei a lawmawm lam a lawm nimin lamah youtube te ka lo en a nawrhna lam te ania a hma khan ah lirthei a eizawng te lungawi lohna lam te kha ania vawiin chu nangmah tan pawh a lawmna lam kha ania nga eh a nuam zawk hrim hrim te pawh ka ring tawh awle ka lawm e. Tluang tangin i uat i enkawl te neh takin lo vil zel dawn nia aw. Pathian khawngaihna zara theihtawp kan chhuah ve zel ang chu kan tih theih tam lo mahse. Ni e, ka lawm lutuk e. Ka lawm e. Vale. Chutih lai erawh chuan. Aw ka sawi ang khan hei hi Aizawl ah khawthlang lam a ni ber chu khulai Hridai kawn lam Hridai kawn lam chhuan a a ni hei helaiah hian an rawn tlar phei zel a khan pavalai te an ni hei aw hetah hian an rawn tlar zel a ni. Chuan hei hi kan thiannu te eng sa nge ei in tum? A vaiin kan ei dawn. Kimin, a lu kimin, a tuipui, a chek nen. Ei teuh dawn. Hei he lamah pawh rawn tlar nasa mai a, hmuh hian. Chuan hei kan zaithiam nu hi kan be ve dawn ni nakinah. Hei helaiah hian kan thianpa hi a ban bul lian khawp mai a. Eng sa nge ei dawn? Sial sa. Sial sa. Aw. Vawi ni chu vawk sa lo suak dawn lo mi? Eh suak tho ang. Aw. Aw. Hetah hian. He kan thian te eng sa nge ei dawn? Ah vaiin. Vaiin maw? Um. Vaiin. Suak vawi ni chu ei dawn. Maw? Eng sa nge ei dawn? Eh ka ei vek thei ang. Ka pumpui leng zat zat. Hetah hian hei kan zaithiam nui ka zawt ve lawk eng sa nge i dawn le? Hei sial sa leh bawng sa te a tuipui a tuipui te aw chuan vawiin leh hian enge tlang nuam vengah hian in awm hrim hrim tihna hei kan veng kan veng hlun a ni e ka hre tho na kan zawt mipui te kan hriat duh tan chuan enge ni mipui te hi an rawn chhuh ruai thein an rawn tam i ti em mi? Nia hei I program atang kan rawn chho chauh a, ka rin ai takin an lo tam an lo tha hnem. Aw, vawiin khan i zai tha i inti em? E, tha ni mai ang chu aw. Ani hi zai thiam lar em em mai Mizo tena kan hriat vek sin ni zai thiam. Zana tu tu te nge zai tur te min han hrilh? Ka hre ve chiah lo maw kei phei chu ka awm dawn lo a. Zai dawn lo maw? Dah dawn lo aw kei chu program dang ka lo neih ve avangin. Ka haw lamah te kan tel ve thei ang chu. Pual deuh lo e. Pawle, nangni pawle. Hei hi tlang nuam Hridai kawn pan thlakna ah hian hei a sang tel in an rawn intlar leh a bul mi sing khat hian an ṭheh thei mai ang em aw tih vel a nia vawiin chu a pui hle mai a saw. Ah i ngap in a ngap tuar mai ruai theh tur aw vawinia tlang nuam veng mipui ruai theh tur helam hi ah nge ni khawthlang lam hridai kawn lam chauh an nia mi eng zat nge ni niang le hian rawn tlar a turu khawp mai chuan hetah hian kan rit chawi chak kan rit kan rit chawi chak len an nia ni hi an an dar han en reh reh pawh hian thleng thleng li vel chu a ngai deuh vek in a rinawm a eng sa nge one day ah hian. Umm eng eng sa nge ei in tum hetah pawh si E sial chiang sa sial number one aw sial sa kan ei ang aw e sa zawng zawng ka ei dawn aw sa zawng zawng kan ei ang ani hian enge Abby hian vawiin a kan sawi kan hriat ang khan buhfai bag ruk vel hi a thawhpui in a dinpui thei a ni. Chuan quintal zathum vel tihna a mi? Aw, zathum te pawh kan ti ve thei tawh e aw. Ni zarah hian vawiin a sial sa kan nei kan tih kha Abraham Lalthakima vawiin kan lawm chhan ber kha a ni. An dar hi a vawn ran emaw ni hei. Hetah kan nula te hi Bawihte te hi nangmahni hi a sar tihna a mi? Aw a sar. Chuan hahthlak em vawiin ah? Ai hahthlak lo ve. Eng sa nge ei tum? Sial sa ngei kan ei ang chu. Tuipui a tuipui hawp dawn em? Ka hre lo le. Awle umm tiang khan hei hi a tawp lampang in line a tawp lampang a ni. Hetah Bawihte hian eng isa nge i tum? Bawng sa. Bawng sa maw? Sial sa hi dawn lo mi? Ai ai dawn vak lo ka duh vak lo a. Ka duh vak lo a. Bawng sa i duh zawk tih na. Puar deuh nei dawn ni aw. Awle umm tiang a sar te ah tiang a in an in line pawlh nuai mai a ih eng nge ni fatu refreshment lam duty te ah tiang khan. An awm nuaih nuaih mai a hetiang hei drone a lo thlawk bawk a ha pui hle mai vut vut a na. Ka sawi ang khan hei ruai hi ah khawtlangin khawnawt a ṭheh a ni bawk a ih tunah khan hridai kawn lam kan kal zo chiah saw lampang saw kuli kawn lam chhukna te saikama kawn chhukna te a ni a in line hi hei a han lo reng reng a ni saw. Ah pui tak a ni ringawt mai ni media lam ah an tam bawk a ah thla la mial mial bawk a tiang hian ah pui lutuk ringawt but engzah nge pawh kan chhiar chiah lo a but fe ah ah an siam a ni chuan ka sawi ang khan hei ah sial tuipui te chek te ah khatiang sai thei lo tan pawh artui te a ni. Sawi ang khan kan fatu ten helaiah hian ah eng nge mipui ten an tlak cham tiin an lo ngai chang reng bawk a a huna in ding at thei turin ah kilah awm hmun an lo khuar a ni ang chu tiang chu a ni hetah hian ih eng nge ni ruai ṭheh ho hi. Kan han la leng a hei a pui seng seng a ni aw saw heee khai an rawn line phei tuar mai a aw vawinia hian hei kan thianpa hi la tho lo teh tih hei eng eng ruhkawl ngei khel hi sial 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 bawp pui a ni a hmin tha em a hmin tha a tui khawp. A hang khawp mai. Aw hei hi ah a fei nge fei lo kha hmel si. Ka rin aiin a hnip ei a nuam. Sial sa hi engti nge ei hnunun ber tunai chhunzawm len a. E ngaw rawh ka hre lo a rei lutuk tawh sial sa kher hi chu ka ei lohna hi a rei lutuk tawh a ni. Engti nge hei fatu ho in an duhsak che a an pek che nge kha kha mi ha hrilh. Fatu ho hian min vil hneh khawp mai a, chu chu helaia kan han ei ve keini tehlul kha a ruh lian kha ka khel turin min rawn pe a ni hei min duhsakna ah hian ka lawm khawp mai. Veng pafel tak i niang khatianga duhsak engtin nge kan ko ang che? Pu Ruata aw Kel Ruat Liana aw ni e kan lo lutuk aw e tiang kha helai fatu dinhmun an nia helai pawh hian hei kan thianpa pawh hian khel lian khawp mai a hei hi engtin nge an suah sak chem ange engtin nge nia a ruhkawl ka duh tin hria kan fatu ten sipisial hi min rawn pe a hei ka khel hnem tawh khawp. mai. Hei hi sial sial sa mi. Nia sial sa e doctor Mala bulah pawh khan i sial sa chu ruh lian ka khel dawn ka ti a nui kur kur a maw. A hmin tha em? Hmin tha khawp mai hei pawh hi ka la khel dawn a hei a a eng lo eng nge a thling pawh ka ti tha zo tawh a hei a tha pawh hi ka thei chin chin chu ka han eng ka han ei a a sa a tha pawh a hming khawp mai kan patu te an fakawm khawp mai. Engtinge kan thianpa kan ko ang che. E Pu Chhuantea aw aw hetah hian hei kan thianpa pawh hian a khel lian ve Pu Thara Pu Thara aw kan thianpa Pu Thara a ni e an khel lian dun puar deuh nei dawn ni aw aw le hetah hian aw kan zaithiam te kha ka va hmu leh nawlh mai a sign va la tlem ve tlem lo e artui te ah lawi sa in chhuak ve ni ah lawi sa pawh a nei ni hi umm.